Mizoram zonal chuan viwar zong te chibai thami kan buk le ve ka cheu thani don khovelin alo buai pui to khovel chan sin thar lua reng thin United States President thanna final certified dan chuan pu Trump ya tran tu le Grand Old Party minwai tam takte du dan lo ang takin hu khat niloin Donald Trump nung zui tu mi sang tam tak US Capitol tuala pungkhom ten voter fraud tan du lo wanga rilruna insum zo to lo te chuan Capitol building lu chilin buaina nasatak mi pali la inun na an chan pha kara President Donald Trump chu United States House pani joint session chuan Donald Trump chu electoral vote zani somthum pani chau mua ting lo zoka puangin Democrat Joe Biden chuan electoral college vote zathum paruk mua United States President elekatana an puan tang nuwa Trump poin achak lo zoki apom lo thei talowa achak lo apom nuwa thu chu asiamin kan thil tumber America Great Again ti chu tun hi atop na nilovin abul kan tran don chawani ati hun rei tak media sang te lua tu United States 46 presidential election Donald Trump le Grand Old Party mi puiten an pom theilo swing state anti state paruk Arizona Arkansas Wisconsin Nevada Pennsylvania Georgia te vote rigging mi thi to vote signature in millo Dominion khol manga vote ti chingpen nia Trama legal tin ten an pu le thei to pa an fight back kara an ngen na te chu endik sak khlo zo lowa court lamin an lawsuit te an hnol sak zel nu United States House joint session a me po Trama le ama azui tu te bei seina mei cher al eng hlap po chut cha aum nuwa Joe Biden kumsom sari pasari mi Democrat Party candidate United States President somli paruk nani tura official a puan chu ani tak nu po hian United States le khovel mun sanga mi makradoi tam taktan chuan Donald J Trump hi ne tu le president diktak alani renga ama ngai sang tu conservative Christian sang tam takta chuan Trump hi United States President diktak zoka anpom reng thodon ni in alang United States President than hi mizo te hian kan ram in than ti lowa chuan kan buai pui ber ania tun trum in than phei chu kan ngai venin social media alua hne hle mizo te chau kan ni bik lo khovel ram sang mi te point United States in than hi an ngai ven ve hloma tun thlengin US election thule la hian social media lama hmun ala changa Donald Trump khen be du tu an tam em rualin ama atran em tu te hi ama hotu te tluk zetin an tam ve bok Trump hi mi phung lung le ro sang na zet mai ania soi sual le ti sual te po anga ve khop mai anu pui meu poin apasal ngai dan zong chu atrom pui bik lo thua soi hetiang ani mek la hian huaisen takin dignia a hriata chuan ma alamai zel hei wang hian hotu le du lo tu po an thampa ve reng ani Christian te thlawang hau konga phei chuan ama anga huaingam hi an tam lowang Culture Research Center Arizona Christian University in mipuia ngaidan survey an laka conservative Christian za som ko pasari zat chuan Trump hi an thlop tlat ani he in thana hian United States Supreme Court meu po in rol du lowa Texas State thu boi thelu te po aponga takin nol ngal ngot ma se he electiona diklo tam takifin fialovin tham ral len donin langma se House joint session mewin chaka apuan Joe Biden hian diklo takin White House aluata ani poin Gallup pollin voter fraud om ve theilona mipui ngai dan alang na kumsang ni somni chunga mi pangai san om ber man of the year a athan Donald Trump hi juda ho ten kai saralo chulal dang kan nei lo antiang khan Donald Trump lo hi tun in thana hian
nge tu president dang an amlo ti hi khovel mitam takte ngai dan ani tho reng don ani kan hriat theuh le puan tuangin United States President in thlan thu kal chu Donald J. Trump ale alam tangte be se angin akal talawa Vice President Berin swing state atanga electoral vote an thelu te lo no le mo state te ne na ngai tu thale tura thon let ati tak silawa chuan mai pension boruak ati danglam duai tura be se na abowa Trump legal team senior member Jenna Elise Vice President Mike Pence thuron kan pe kanga thil ati lo wangin min ti beidong tak zetani ati pha ani Vice President mo phurna hi soidan chini awma Trump lam tran chana chuan Constitution le dan kala vote thlangna atanga state sarkarin Electoral College vote a thelu te hi Vice President hian Constitution wang vekin alo pom thiang lova ati tur chu hno lamo State Legislature ten Constitution in thu neina ape kanga Electoral College vote an thelu jok te hi apom turani chu thu neina chu Vice President hian ania amang lo ani poin soiboi omna state te hian an rel felanga Electoral College vote an thelu thang chung vote te chu Vice President hian danangin alo chirang ti ani ale lampolin an soidan ve thung ero chuan Vice President Mike Pence hian no lemo chiar lo emo kongdanga ruam mana siam turin thu neina anei lowa presiding official ani na chu vote lute chir kha ani anti ve thung ani hemi chungchanga hian mak angreng dawin Constitution hian eng ang thu neina chia nge Vice President hi pek ti hriana turin competent authority in alangai tuangai lowa Harvard law professor Alan DeRosit point helaya tak khi chuan Vice President thu neina hi tu man an chelo ani ati Mike Pence soidan chuan State 10 President thlanna tur Electoral College vote house a chhir tura an thelu te hi no lemo chia lo turin Constitution in min phuar atia Professor Alan Derowitz asoyang hian khoilama ma ti chial alani lo wangin ani nataka chuan Mike Pence hian a khoi zong poin thutluk na siam se thutluk na dik ani nge ni lo ti tu man an hramai don lo ti na ani a khoi lam zong poin adik ti na turin tlo chan aum ve anga Mike Pence hian heng swing state te dan bot chena wanga in thlan na dik lo result te hi Constitution vonghim tura chia cham kan hi wangin kapom theilo ti ta se tuna thutlu na tu man dan angin an soiboi theilo ang che hian soiboi thei ani lowang ama ero chu Democrat ho chu an sapatal hle thungang Donald Trump hian Vice President hi huaisen na tlacham atia adik mai thei apu anga huaisen tlang hi politics a hian an tam lo ani hi mak ve deuh chu politician te hi alo om tak chinai chuan an tlan chhedeuh zel ani MZP huai tu ni thin huai taka chakma huale dongam thin ten MLA emo minister emo anani nuwa an zoom ta du deuh tlat ang hi ani deuh ber mai ome chanchin thar langsa zuwa then khat ngai thlak zomila World Health Organization WHO in China rama COVID-19 zirching tura expert team tirlu atum de chu China chuan an rama lu aphal lo wangin WHO Director Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus chuan hril lai thlak ati thua soi WHO Director Tedros chuan international scientific expert te chu China COVID-19 hri lo chu dan chanchin kim chang zirchiang tu le misinga he hri lo dar chho dan zirchiang tura an kal tur thu asoya ma se Chinese official te chuan expert te hi an rama lu an phal lo ni in Tedros chuan asoya ni hemi chungchanga hian Tedros chuan WHO le China sarkar chuan expert team jin tur hian ahma inremna an lo siam to thu asoi expert zintu zinga mi pani chuan an chena ram an chuasan to ti Tedros chuan asoya midang chuan an a chuasan man lo ni na soibok zintur chungchanga hian Chinese official te abiak reng thu Tedros chuan asoi
official te hna hian hrileng zirchian chu WHO le international scientific team te hmalakna poimo ani thu hrilnon le atum thu Tedros chuan a sawi China hian a hmain WHO expert team te hi an rama COVID-19 hri zirchiang tura zin a phal dawn thu a lo ta lang tawh a nikum July thla khan WHO chuan COVID-19 hri lo chhuah dan chanchin kim chang zirchiang tur le mihringa he hri lo dar chho dan zirchiang turin international scientific team expert te chu China rama atir dawn ti puanga an zirchian hun chung tur hi tharuk ai tam angai dawn ni in sawi ani COVID-19 hri hi kumsang ni som pukwa December ni som pani khan Hubei province a Wuhan a Ramsa zorna mun wet market atanga ronin tran nia ngai ani wet market hi China chau ni lo Asia ramdanga po mun poimo tak ni in thlai thar sa le sanga te zorna mun ania mun tam zo ka chuan Ramsa hi zortel ani ngai lo ma se COVID-19 hri hi wet market atang hian aron in tran reng em ti chu hriat chian ani lowa soidan sang sang a chuan China siam ni hiala soite po om heng te awang hian he hri lo chhuah dan chanchin kim chang zirchiang tu le mihringa he hri lo dar chho dan zirchiang turin WHO chuan expert te chu China tirlu atum pha ta ni United States President Donald Trump chuan COVID-19 hri len tran tir kan China chuan a thup ani tin a lo soi tua he hri dar tur ven na konga atira khan China chu in thla da ni in a lo soi to bawk Trump chuan COVID-19 chu China virus tin a soi ri ba WHO le China chu tangduna le thil thup thena a lo pu to bawk ani United States Secretary of State Mike Pompeo point China chu soi sel ve bokin he hri chung changa hian thu chiang engma an ta dang du lo ni in apu bawk ani United States Sarkara senior official Gareth Grisby chuan World Health Organization chu China Ramsa tanga coronavirus lo chhuah dan chung chang a chuina chanchin kim chang atar lang du lo ni na soya hei wang hian WHO le China chu aru ka thok du nia soi ani United Nations Health Agency member 10 meeting an neina US Department of Health and Human Services senior official Gareth Grisby chuan WHO in coronavirus a chuina China mission anei chanchin kim chang chu ramdang te hriata atar lan lo tu soya Ramsa tangin hri hi aron dar chuak reng em ti te chu hriat chian alani lo tu soi bawk John Hopkins University talan dan chuan khovel puma he hri kai to hi mi makrat duai somret panga chuang anom to a heng zinga makrat duai khat point pariat chu hri wang hian an thi to ani United States President Donald Trump chuan thole ni January ninga khan WeChat Pay le Chinese app pariat chu an rama khapna turin executive order a sign executive order hi ni somli panga chung man ani dona khap tur zinga hian payment platform Alipay Tencent QQ Camscammer Share It VMate WPS Office le QQ Wallet te portal heng app khapani chan hi China sarkar chuan app mang tu te information a nei ru thei nia ngai ani wangani nikum August ne rukhan United States President Donald Trump kai roi sarkar chuan thupek te chuakin Chinese app TikTok le WeChat in US Digital Network a thlunzom na nei zong chu ni somli panga hnuwa te to vek turin a lo hriat tira heng app kaltlang hian US personal data chu China chuan a thei nia an rin wangin khap ano tum to ani India Sarkar Union Health Ministry chuan COVID-19 vaccine chu ram chunga kar khat nuwa pek chu thei be se ani thu a soi hemi rual hian pek chu ani hun tu takero ala ti chiang lo Delhi a chanchin thar la khom tu te komna Union Health Secretary Rajesh Bhushan chuan vaccine dong tur hian healthcare le frontline worker te chu a hrana an in register ve kher angai lo ti so in an database te chu Co-win vaccine delivery management system arwala upload vek an niati Drugs Controller General of India DCGI chuan Oxford AstraZeneca siam Covishield vaccine le ramchunga siam Bharat Biotech siam Covaxin chu emergency atana man turin alo pom to ni
Niti Aayok member Dr. VK Paul chuan ram chunga hrikai mek za le thipui za tan tlang dem zel thu soin India ram ding hun poin ma ason zel nin a choi hetiang hi ani chhun zom zel a bei sei thu chui soin UK a COVID-19 ri chidang kai mu chuate po khong san ngal zel an ni ati busan poin kar nga chung chu rampo ma hrikai thar a in en kol dam zat an tam jok zel ti soin December ni somni pathum atanga January ni nga inkara positive rate chu 3% aya niyama atlatha to ani ti na choi tuna hrikai en kol mek zinga 43.96% chu healthcare facility a omania 56.04% era chu an taksalama har sana nei lo mani ina in en kol ani thua soi DCGI in vaccine pani apom to ma se online platform local circle in mipui ngai dana lang nung bera coronavirus vaccine lak tum lo hi 69% zat an om mi sang sang ngai dan la khoma 26% chawin covid vaccine hi mipui nol pui tana lak theya om ve de an lang tin soi ni mipui ngai dan alak masak nikom october thla khan vaccine lak tum lo hi 61% an nia ma se anunung bera pung chole ta ani vaccine lak tum lo ti han an du lo chani vaccine in side effect an ei le nei lo dan te en chin na neya arin tlak dan te talan thatani lo wang te ni an soi expert then khat po in DCGI in vaccine pani apom mai dan hi langtlang taka kalpui ani lo ti na lo soi sel to bok January ni nia emergency ta na man tura an pom thu an puan tumpo kha media lam atangin zona engma an la lo ani COVID vaccine hi pek chuani nuwa healthcare le frontline worker baka kumu pazok le nana ben von nei hrikai ol sam zual te hne na pek chuama sak ani dona a tho khatna ta na pek turi vai bel che som thum don an tling ani National Experts Group on COVID-19 Vaccine Administration for COVID-19 thuron angin state sarkar sang sang te chuan vaccine pek masak tu te hi anti fel mek ani vaccine pek tu te en fianata hian digitalized platform covid vaccine intelligence network co-win system manani ang vaccine lakna hmuna in register to te chau pek ani don ti health ministry chuan a soi a hmuna in register chop the ani lawang co-win website a hian vaccine dong du tan in register log angaya voter ID Aadhaar card driving license passport le pension ku document te angai tel don ani ma se healthcare le frontline worker te ro mania an in register angai ve kher don no thung ani Surya kho pui Damascus simlama Israel chuan ni lai ni January ni ruk zan khan missile ka blu ni in Surya news agency China chuan ata lang Israel hian aram lo le thunun Golan Heights te tagin missile hi Damascus simlam lama sipai omna la ya kap ni in sana chuan ata langa Syrian air defense te chuan Israel missile thren kat te hi an lo kap hlave bok ni soyani nikum December ni somdung khan Damascus khotlang lama Zabadaniya Syrian military base chu Israel missile chuan an lo kap to bokani Syrian Observatory for Human Rights chuan nikum khan Israel hian voi somthum pokwa lai Syria rama sipai omna lai a beini in ata langa he beina wang hian Syria sipai jani som pasari le pro Iran fighter engomaza tan thi pha thi ta lang bok nilai nia Syria in ram chunga missile ka blu ta pu chung chang hi Israel chuna pathunga Syria sipai te omna mun ni a beilo ni in a soi kumsang ni som ni chunga India rama internet shutdown ani fo wangin hemi awanga sumlo hi US dollar tluk le ding on hi point pariat zeta tling nikum sang ni som ni chung khan ram chung mun sang sanga internet shutdown tum som sari panga thlenga shutdown hun chung hi darka sangre zakwa som ni pasari atlingani sumlo hi kum sang ni som poku ai na le don in tamani India hi nikum chung khan internet restriction siam nasaber ramania abikin he khwakirna hi Jammu and Kashmir chuan atwar na sale internet shutdown awanga India dota sumlo nasaber ram chu Belarus ni in nikum chung khan Dhaka jani sompore chung blackout omin US dollar makta doi zathum somthum paruk point polia hlo phani in soyani
internet shutdown tamber hi president thanna du lo wanga norhuai hot wanga thleng ania Myanmar kumsang hi som ni chung khan internet blackout darka sanga za somuk chung omin Chin le Rakhine State a huakhena hi laman chun zom zel ani bok Sarkar lai pui chuan ramchunga coronavirus vaccine sem chuan dan en fiana tur le vaccine na tur te in register na tura mobile application siam mek Co-win app ang takin app lem siamoma hemi laka hian film khura download lo turi mi puite cha Union Health Ministry chuan sarkar in a siam Co-win hi Google Play Store ale App Store danga po da alani lo ati heti la hian mi sur then katin Co-win ti ming pu thawin app lem ano siama ke hi download tura da chua thu ministry chuan a soi he app lem hi download lo tu le personal data po da lo turi mi puite a chani COVID-19 vaccine sem chua te hun an hai to wagin state le UT sarkar chu Co-win software an upload mek te ministry chuan a soi boka Co-win app hi pei fel ani huna a thlona download tura chhop chu ani dona he application mang hian vaccine data chu record thei ani dona ni vaccine na du te chuan app hi an download nuwa an in register ngayang viewer ta zinga kan channel mina subscribe saklo te khan mino subscribe sak ve ngei turin kan ngen chuwa kan video da thar te ilo mu hal zel theinan notification bell ka hmitin ola inda don ya